Tun tuma kan zir ho tur hi kan sawi fo tawh thin mi tam tak te buaina thuthlung hlui hi enge nia thuthlung thar hi enge nih tih thu kan zir ho leh dawn a. Tin, TV lama min lo thlirtute pawn he thu hi chik tak leh ngun taka lo thlir turin kan ngen duh cheu a ni. Hemi thu hriatthiam lohna avang hian khawvela Kristian pawl hrang hrang kan lo awm phah a, a pawi em em a, chuvang chuan hei hi vawiinah khan sawi dawn a, mi tam berte ngaihtuah danah chuanin i Thuthlung hlui kan tih hi Bible bulian Genesis tanga Malakia inkar hi ni a. Tin, Mathaia tanga thupuan hi thuthlung thar tih hian kan lo hriatthiam dan kha a ni a. Chumi ni avang chuan thuthlung hlui chu a hlui tawh a, a demawm tawh a, Tiin Bible bu lian a sawi hi kan hnual suat ta mai thin a. Hei mi tam tak chuan a bute sawi deuh chauh kha rin kha kan tum a. Chumi ni avang chuan Pathian thu-ah inmil lohna hlek hlek a lo awm thin a, thil pawi tak a ni. A hmasain Pathian thu Lo ngaithlai langin Hebrai bungriat chang sarih atang khan in lo en teng. Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur. Anmahni demin heng hi a sawi si a, ti a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malmi sawmsak rawh se. Amen. Le. Thuthlung hmasa sawisel bo ni sela thlun nawn a ngai lovang, a ti a. Khawiah nge thuthlung hmasa an thlun tih te kan hriat theih nan thuthlung awmzia sawi phawt teh ang. Thuthlung kan tih hi enge ni? Tawng bul lamah chuan covenant te an tia sap tawng chuan Covenant han tih hi Mizo tawngin enge awmzia ni ang aw? Thuthlung kan tih hi kan zingah kum 60 chuang in awm em? Thuthlung awmzia han sawi fiah thiam. Aw, thuthlung kan tih chuan Mizo tawng chuan tu leh tu emaw inkara thu intiam tawn, thu delhkilh nei intiam tawn, inthlung tawn sawina a ni. Kan sawi leh sawi hnu entir nan America leh Russia chuan ralthuam nuclear bomb te siam tawh lo turin inremna thu an thlung ti emaw chutiang te pawh chuan tawngkam a hman thei a. Kan hriat hnai berah chuan keini Mizo te rilruah chuan ah Pu Laldenga leh a hoten independent an sual laia kum 20 zet ramhnuai an awm tawh hnuah India sorkar te nen inremna thu an thlung a. Kha inremna thuthlung an siam dawn khan inremna thuthlung kan tih chuan tawng dang chuan Memorandum of Settlement te pawh an ti a. Chu chu India sorkar khan inrem a duh a, Pu Laldenga hote pawh khan inrem an duh a. Amaherawh chu inkara palai a awm a ngai a ni. Remthu sawitu tur thawktu palai an awm a ngai inbiakna a awm theih nan. Chutah chuanin MKHC kan ti a, Mizoram Kohhran Hruaitute Committee kha an palai zak zak mai a. Pastor VL Rawna te ang te pawh kha London ah te pawh an zu tir niin ka hria. Pu Laldeng an zu bia a, Home Minister duh dan te, India lam duh dan te, Home Department duh dan te an lo zu hril aniang. Home India ram chuanin, India sorkar chuan ram hnuai tang hian Independence insual hi bansanin lo kir ula. India danpui hnuai rawn intulut ula. In ralthuam te in rawn tun chuan Mnf Rithani zawng zawng ramhnuai sipai hnenah intun nunna zangna dawmna compensation kan pe ang. Tin, state puitling kan pe nghal ang che u. Election pawh kal tlang lovin state ah sorkharna mnf in In chelh nghal thei ang tih te leh High Court chungchang te, ramri chungchang te, thil dang tam tak a behbawm nen an han offer ta a, chu chu in duh em an ti ta a ni. Pu Laldeng leh hote chuan a ngun taka an ngaihtuahin kan ram kan lo re thei ta bawk nen silai mu leh tuboh leh dolung inkarah an ti angin silai mu karah nu nauten An tuar chhuak zo dawn tawh lo a rinna nen a remna siam hi a tha ni lawmi an ti a. Chutiang anga zangnadawmna compensation te kan ram hnuai sipai hnen a inpek a, state puitling te min pek a, mnf in ministry kan chelh nghal a, High Court leh chutiang khatiang mahni leh ramri venhim leh chuti khati Inner line permit te nen ang lam a niang tam tak sawi sen loh. Chung chu chung chu chung chu in tih chuan an ti ta a ni. Kan rawn in surrender ang e. Kan ralthuam kan rawn tung ang an ti ta a ni. Awle tichuan chuti a nih veleh chuan inremna thuthlung chu an sign thei ta a ni. Lehlamin chutiang in tih chuan chu chu kan peng chu a ti a. Lehlamin chutiang min pek dawn phawt chuan kan zawm ang, in thu chu kan pawm e an lo ti ta. Chu chu thuthlung kan tih chu ni a. Kha kha an han sign ta lehkhabu ah hming an ziak hnan a an sign a, lehkhabu an ziah chu hming an han sign hnan ta tawn tawn khan lehkha tui senin a silin an han char ta chat mai a ni. Chu chu i Thuthlung an tih chu ni. Chuan Bible-ah hian thuthlung pahnih a awm a, lian pui pui. Thuthlung neuh neuh chu tam mai a, Brahma thuthlung tih te leh tu tu te inkar a awm a, thuthlung kha chu sawi teuh mai khang kha tuna kan sawi tum hi ni lo a. Thuthlung hlui dem awm ta leh chatuan thuthlung thar kan zir dawn a ni. Bible lo en tai langin Jeremia ziakah khanin Zion lam hawiin an penna tur an zawt anga, Ho chatu an thuthlung theihnghilh tawh loh turah chuan Lalpa chu rawn vuan ro kai an ti ang, ti a ni. Helai hian chatu an thuthlung theihnghilh ngai tawh loh tur a awm a ni tih kan hmu a ni maw? Tin, sawi tur tam tak a awm mahsela Bible chang tam tak chu kan la hman dawn lo va. He chatuan thuthlung hi thuthlung thar tia Bible-in a rawn chhui luh ber chu a ni a. Chu thuthlung chu enge kan tih chuan khawvel awm hmain buatsaih a lo ni a. Mihringte hi lo siam ta ila sualah an la tlu thei mai dawn tih a hre sa Pathianin a chhan chu duhthlan theihna neia siam dawn avang a ni. Hmangaihna nei Pathian chuan mihring a siam khan Duhthlan theihna nei miah loin siam se, robot khawl ang chauh ni se, hlimna awm dawn lo va. Heti zawng pawh kal thei, heti zawng pawh kal thei, duhthlan theihna nei a siam chiah mai khan mihring chu zalen in a hlim dawn a. Amar chu duhthlan theihna nei a siam si chuan engtik ni emaw chuan thil tha lo lamah a duhthlanna chu hruai pen a la ni thei dawn tih a hmu lawk a. Chuti lo ni se sualah lo tlu palh ta se, tuin nge mawhphur ta ang le? Tiah khan pa leh fapa chu chatuan ata an lo inrem tawh a, thu an lo thlung tawh a. Pathian Fapa Isua Krista chuan, Keimah ka kal mai aniang chu, an tan ka nunna ka hlan anga ni mai lawm, a lo ti tawh a. Pa Pathian chuan chu chu lo pawmin, Chuti nih chuan i tan taksa ngei hi ka ka phut dawn a nia. Mihring sual a tlu tawh te chhandam a nih theih nan i taksa ngei hi hlan turin Ka phute a lo ti bawk a. Chuan pa leh fa chu chu mi thu ah chuan an lo inrem tawh a. Khawvel chhandamna tur thu hi leilung pian hmain ruat lawkin a lo awm tawh a. Chu chu ni tirhkoh Paula khan Tita hnena a lehkha thawnah khan Bungkhat chang nia chu chatuan nunna chu Pathian dawt sawi thei lova chuan khawvel awm hmain a tiam a, a ti. Tin, Petera lehkhathawn pakhatna bung 19 chang 20 ah, Beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tiin hre si a, ani chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai, a lo ti a ni. Chuvan Isua Krista thihna tur thu hi leilung pian hma daih khanin ruat lawk a lo ni a, thutiam Pa leh Fapa inkarah chatuan atana thuthlung phelh tawh ngai loh tur a lo ni reng mai a ni. Chu chu renew a lo ni leh dawn a. Chu tak mai chu zawlnei Zakaria in bungrukah khan ti hian a sawi a ni. Lalpa biakin ngei chu a rawn sa dawn a ni, ropuina chu khum anga remna ro chu an pahnih karah a awm ang a lo ti ang chiah khanin khawvel chu engtik nia maw chuan sualah a lo tlu leh thei a, chu khawvel chu sualah a lo tlu leh ni si chuan Pathian leh khawvel inkara inrem lohna a Remna siamtu tur chu tunge ni ang tihah khan Pa leh Fapa khan rem an lo ruat tawh, thuthlung an lo siam tawh a ni. Chu chu chatuan thuthlung, thuthlung hmasa a, chatuana thuthlung, thuthlung thar a rawn renew chhoh zel tura chu ni ta a ni. A hlui ve thei dawn lo chatuan thuthlung chu. Amaherawh chu thuthlung hmasa dem awm tih a lo awm a, chatuan thuthlung aia naupang zawk si, mahse hlui hmasa zawk si a awm tlat mai ni. Chu chu Kristian te hian kan lo chhui pawp ngai reng reng lo mai a, Bible bu lian leh bu te ang ngawt mai hian kan lo ngai a, chu chu i lo en teh ang. Chu chu Exodus Bung 14 khanin chiang tak maiin kan hmu a. Chuvain ka thu in ngaihthlak tak zet a, ka thuthlung hi in pawm chuan khawvel hnam zawng zawng zingah hian ka tan rothlan bik in ni ang. Khawvel pumpui ka tan i si ti chuan ka tanpui thiam chi hnam thianghlim in ni ang. Tiin hrilh ang che, heng thu hi Israel-a thlahte hnena i sawi tur chu a ni. A ti a, tin Mosia'n mipui ziang upa te chu a rawn ko khawm a, Lalpa thupek zawng zawng chu hrilh a, a hrilh vek a, tin mipui ho zawng zawng chuan Lalpa sawi zawng zawng te chu kan ti zel ang e tiin a rualin an chhang dual dual a, a ti a ni. Hei hi thuthlung hmasa dem awm intanna chu lo ni ta a ni. Aigupta ram atanga hruai chhuah khan Sinai tlangah, Sinai phaizawlah awmhmun a riah tir a, a siam a benbel tir a, Awmhmun an khuar a, engmaw chen an cham a. Chuti lai chuan Sinai tlangah Mosia chu a ko chho va. Enge ni thu thlunpui a duh a nih kha? Chuta a thu thlunpui tura chu enge kan tih chuanin, Ka thu in ngaihthlak a, ka thuthlung hi inzawm chuan enge tih? Rothlan bik, Lalpui thiam chi, hnam thianghlim in ni dawn, in duh em? A zu tih tir ta a ni. Chu chu Mosian mipuite hnena an hriat tir khan Pathian rothlan Lalpui thiam chi hnam thianghlim nihna han neih chu a va ropui dawn ve tih kha an ngaihtuah a. E, kan duh lutuk, chuti nih chuan Lalpa sawi zawng zawng chu kan zawm zel ang, Lalpa thu piang chu kan zawm ang tiin an lo chhang ta dual dual a. Tichuan thuthlung chu nem ngheh a lo tul ta a ni. Tichuan Mosia chu a zu chhuk leh ta Exodus bung 30 leh bung 24 ah khanin tiang hian kan hmu a ni. Tichuan Mosia chu zuk kal a, Lalpa thu zawng zawng leh rorel dan tur zawng zawng te chu mipui hnenah a zuk sawi a, tin, mi zawng zawng chuan Lalpa sawi zawng zawng te chu kan ti ange, tin a rualin an chhang leh ta dual dual a. Tin, Mosia chuan Lalpa thu zawng zawng chu a ziak vek a. An thuzawm tur sawina a ni. Tin, a tuk zing takah tho a tlang bulah chuan maicham a siam a, tin lungphun 12, Israel hnam sawm leh hnam hnih te zatin a phun bawk a. Tin, Israel thlahte zinga tlangval chu tir a, chu mite chuan Lalpa tan halral thil hlan te an hlan a, remna inthawina sebawng pa ten a inthawi bawk a. Tin, Mosian chung thisen zat ve chu la mai hunah chuan a dah a, thisen zat ve dang chu maichamah a thei a. Tin, thuthlunna bu chu a la mipuite hnenah chuan an a chhiar a, anni chuan, Lalpan a sawi zawng zawng chu kan ti zel ang, miti awi tak kan ni zel ang, an ti a. Chutichuan Mosian thisen chu la mipuite chu a theh ta a ni. Ngai teh u, Lalpan heng thu zawng zawng chungchang thu a inhnena thu a lo thlun tawh thuthlunna thisen a nih hi, a ti a, a ti. Chuanin thuthlung chu a nem nghet ta a nih chu. Engtin maw thuthlung an nem ngheh dan? Ran thisenin an nem nghet. Lehkhabu ah khan thisen chu a va theh per a, mipuite pawh kha thisen chuan a theh ta. Ngai teh u Lalpan heng thu zawng zawng chungchangah in lakah thu a lo thlung ta tih chhinchhiahna a ni tiin thuthlung chu an nem nghet ta a ni. Tichuan, Hebrai ziaktuin hei hi a lo pawmpui em? I lo en leh teh ang. Hebrai bungkua chang 18 ah khanin, Chutichuan, thuthlung hmasa pawh kha thisen lovin an ti nghet lo. A awmzia chu thisenin an ti nghet e tihna a ni. Dan thuang zelin thupek apiang chu Mosian mi zawng zawng a hrilh hnuin, Hei hi Pathianin in hnena pek tlat thuthlung thisen a nih hi, tiin bawng note leh kel te thisen chu tui nen, sap sen nen, husawp nen a la a lehkhabu ngei leh mi zawng zawng pawh chu a theh a ni, a ti. Chiang em? Kha tak mai kha thuthlung hmasa dem awm an lo thlun tawh dan, thisen a nem nghe nih dan a rawn sawi chu a ni ta a ni. Chutia nem nghe zawh chuan Sinai tlangah Mosia chu a chho ta a. Chuan Sinai tlangah chuan Pathian chuan a dan thianghlim chu a lo puang a, he Sinai tlang hi van nei thlak tak maiin ka zu hmu ve hlauh tawh mai a khi, ka lem te pawh khan tarlang ve a nih khi. He Sinai tlang hian Lalpa chu chhumah a lo chhuk a rawh tuina meipui ang maiin chuan Israel ten an zawm tur dan thusawm pek chu a lo ziak ta a, ama kut zungtang ngeiin a ziak a. Hetah hian Mosia nen hmaichhanah an inbia ni tih Bible-ah khan kan hmu thei a ni. Chuan Mosia hnenah he lungphek hi a pe a, chu chu chatuan atana Pathian dan, principles of God's law, a tih kha a ni a. Marawh chu he Mosian Pathian dan a lak lai hian ni 40 leh zan 40 vel zet mai a han awm niin Bible khan a sawi a, a han thang rei viau a ni. Chutih hlan chuan Israel mipuite khan bawng no lem an lo bia a ni. Mosia hi thi tawh niang a thang rei em ai tiin milem an lo be leh a. Arona hnenah an beng beh leh an rangkachak zungbun leh hnar beh engkim mai ngun te an rawn thlawn khawm a. Ani chuanin meiah a lo chhuang tui a, bawng no lemah a lo din ta a ni. Chu chu an lo be ta mup mup mai a nih chu. Chu chu Bible chuan chiang takin min hrilh a. Pathian chuan Mosia hnenah, E khai Mosi, Mosi, zu chhuk thuai teh khai Israel thlah te khu an inti chhe zo ta vek mai, a ti. Tichuan Mosia chu thinrim tak maiin tlang atang chuan a zu chhuk ta a. Hei Exodus bung 32 ah hianin chiang takin kan hmu a. Chuan Mosia chu zu chhuk ta a. Tlang atang chuanin a a thin a rim khawp mai a ni. E, Israel faten milem an lo be lai an hmuh khanin Mosia chu a thin a rim ta a. A lungphek ken lai te pawh chu a paih keh ta a. Chuan bawng no lem an siama chu a la lawk a, a chhu dip a, a rawt dip a, tui luang laiah a A leih bawt a, Hei hu, hei u in Pathian hi in ro ti tein a ti el vel ta a ni. Chuan khami ni khanin Mosia thin ur khanin Pathian lam tang chu helamah lo kal ula tiin an rin a, tichuanin khami ni khan a mi sang Emaw zet mai kha an thi ta nghe nghe, 2000 chuang zet mai kha an thi ta nghe nghe a ni. Aw lehkha kha thuthlung hmasa a demawm dana chu ni ta a ni. Enge thuthlung hmasa a demawm dana chu? Han sawi teu le. Pathianin ka thupek te ka dan te ka thuthlung hi inzawm chuanin enge ka peng cho tih kha? Chi thlan rothlan bik nihna te, Lalpui thiam chi nihna te, hnam thianghlim nihna te hi ka pe dawn cheu ni te a ni. E, chuti nih chuan kan va duh ve tiin kan zawm zel ang tiin thu an tiam a, chu chu ran thisen an nem nghet a, mahse ni 40 leh zan 40 chhungin an bawhchhe leh ta vek, milem an lo biaksan leh ta vek mai a ni. Chu chu ni, thuthlung hmasa dem a kaina chu. Enge dem awm? Hebrai Bungriat chang sarih khan enge dem awm a tih? Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur. Thusawm pek demin hei hi a sawi si a, a ti em kha? Anmahni demin heng hi a sawi si a ti a ni lo mi? Anmahni a tih kha tute nge niang? Israel fate kan zawm zel ang mi tiawi tak kan ni ang titu thuthlungtute kha ni 40 leh zan 40 leka an lo rinawm leh tak lo vang khan a dem ta nih chu. In va han rinawm lo teh lul em? In va han rinawm lo em em vele, ni rei lo te chhungin min lo phatsan leh ta ni maw? tiin kha an thuthlung kha bawhchhiat a lo ni tak avang khanin a dem ta a ni. Mi tam tak chuan thuthlung hlui dem awm kan tih hian Genesis tanga Malakia Bible bulian hi a dem emaw an ti tlat thin a. Tin thenkhat chuan a thusawm pek te A dem emaw an ti tlat thin a. Chuvang chuan a nia, thuthlung hluiah a chuti khati a dem awm tawh thuthlung hlui te chu Sabbath ni pawh ser a ngai tawh lo. Thusawm pek te pawh thuthlung hlui alawm an han ti ta mai thin a ni. Pathian khan thusawm pek kha a dem emaw an ti thin a ni. Mahse langin tehkhin nan hetiang hian lo sawi ta ila, Liana leh Thangi chu innei turin thu a intiam a, palai ten nu leh pa te ve ve rem tih tawnna in an sawi rem tawh a, Kohhran dan thianghlimin biakinah pastor hma leh mipui hma an intiam ta, an thuthlung chu nem ngheh a lo ni a, thihna chauh lo chuan inthen lo ang tih te thu an va tiam a ni, thuthlung an va siam a ni. A hreawmah pawh nuamah pawh, retheih lai pawhin hausak lai pawhin, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawhin ka hmangaih zel ang tih kha an intiam thu an va thlung a, pastor hmaah khan an va tiam tak tak a ni, a ni lo mi? An va tiam ta mahse langin an nu khan bawkbawn a lo bai sual a ti al lutuk deuh an pa thinrim in hau a, chhuak rawh ka ma che ti ta mai. An inthen ta Liana leh Thangi chu. A inneihna thutiam chu bawhchhiat a lo ni ta. A tu chu nge demawm? Pastor kha nge demawm? Thihna chauh lo chuan inthen lo ang aw tih dan kha nge demawm? Liana kha nge dem awm Thangi han sawi teu le. Bawkbawn bai sual vang mai mai a nupui ma duhtu, then duhtu Liana kha a dem awm a ni mai lo mi? Chuvang chuan thuthlung hlui dem awm kan tih hian a thusawm peka kha a dem lo va, a Mosia dana pawh kha a dem lo va, Lehkhabu a Pathian dan pawh kha a dem hek lo va, kha Mosia lehkhabu kan tih hi Lalpa dan bu tih a ni tho a nia aw. Pathian dan tih a ni ve tho a nia. A chhan chu Pathian sawi vek a ni, Mosian a ziak a ni ve mai pawh a. Kha Mosia lehkhabu a dan, Lalpa dan, Pathian dan te leh lungpheka thusawm pek dan zawm tur khan thu an thlung a ni. Mahse ni rei lote chhungin an phatsan a nih kha. Chu tak chu thuthlung hlui a lo dem awmna chhan chu a ni ta a ni. Chuan le Pathianin engtin nge tih tak kan tih chuan Bible-ah khan Exodus ziakah khan ti hian a lo sawi a. Exodus bung 34 chang khatah tin Lalpan Mosia hnenah lungphek pahnih hmana mi ang kha chher leh rawh Tin lungphekah chuan hmana i i tih keh tak lungphek kha thu chuang ang kha ziak leh ang che, a ti a. Deuteronomy bung sawm chang hnih changah khanin, Tin hmana lungphek i tih keh tak te thu chuang kha lungphek ah chuan ka ziak anga bawmah chuan i dah dawn nia, a ti a, a ti a ni. Tichuan Mosia chu tlangah a han chho leh ta a, Horeb-ah chuan Pathianin a dan thianghlim chu a lo ziah sak leh ta a. Chu chu a bawm chhungah, thuthlung bawmah khan a dah tur a ni a. Tin, kha lehkhabu Pathian dan bu a kha, Lalpa dan bu, Mosia dan an tih ve tho kha, bawm sir a dah turin a ti ta bawk a ni. Chuan Deuteronomy bung sawm changah chuan engtinge lo sawi kha? Tin tlang ata chu ka let thla a, lungphek chu ka bawm siamah chuan ka dah a, Lalpan thu min pek angin chutah chuan a awm ta reng a, a ti a. Hei hi Pathian dan thuthlung bawm an tih chu ni. Cherub lem ten thla inzar tawnin zah takin an veng a, a chhungah Pathian dan sawm. a kha a awm a nih chu. Tin, Deuteronomy bung 31 chang 26 ah khan, He dan bu hi la ula, in chungchang thuahretu atan Lalpa in Pathian thuthlung bawm sirah dah rawh u, a ti a. Chuan Pathian thuthlung bawm sirah he dan bu zial mi hi a zial a zial theih te hi an dah tel bawk a, hei hi an kalna piangah an zawm tur a chu lo ni ta a ni. Amaherawhchu Israel thlahte khan Kha Pathian dan zawm tura thu an thlun chhan a kha Pathian hmangaihna avang a ni lo va, Rothlan bik Lalpui thiamhnam thianghlim nih duhna avang maia a hlawh hlawh chhuah tumna thinlung a ni a. An thinlungah khan Pathian hmangaihna dan kha a inziak tel thin lo a. Chuvang chuanin an va kal hranga milem an be leh mai thin a, an va uire leh mai thin a, Pathian dangte an va be ve leh mai thin a ni. Chuvang chuan Pathian chuan chatuan ata chhandamna tura a thuthlung ngei mai thuthlung thara kha mihringte hnenah khan rawn siam thar a duh ta a. Chu tak mai chu chatuan thuthlung thar tia kan sawi a kha rawn dah, mihringte rilrua rawn nem kai, rawn dah thar a duh ta a nih chu. Chu chu Jeremia bung 31 ah khan ti hian a lo sawi a ni. Ngaiteh nite lo thleng dawn tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Chung nite chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang a ti ta a ni. An thlahtute Aigupta ram atanga hruai chhuak tura an kuta ka chelh nia ka thlun ang kha ni lovin, an tan hotu ka ni chungin ka thuthlung chu an bawhchhia tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Chung nia Israel, chung ni hnuah chuan Israel chhungte hnena thu ka thlun tur che hi ni Lalpan a ti. An chhungrilah te chuan ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka ziak bawk ang. Kei hian Pathian ka ni anga, anni chu ka mite an ni ang. Tumah in Lalpa hre rawh tiin mahni thenawm leh mahni unau an zirtir dawn tawh lo a. A te ber atangin a lian ber thlengin an zai mi hre theuh tawh dawn a dawn si a tih hi Lalpa thuchhuak a ni, a ti. Thuthlung thar ka buatsaih dan tur chu Aigupta ram atanga ka hruai chhuah nia ka thlun dan ang chi kha ni tawh lovin, Ka thlun dan tur chu thuthlung tharah chuan I will put my laws into their hearts and in their minds will I write them a ti ta a ni. Thuthlung thar ka siam tura chu Mathaia, Marka, Luka, Johana ti lam a ni lo. An rilruah ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka ziak bawk ang tih hi lo ni ta tlat mai a ni. Thuthlung hlui demawmah kha chuan Pathian dana kha bawm chhungah a awm a, lungphekah a inziak a ni. He chatuan thuthlung thar danah hi chuan Pathian ringtu apiang te rilru chhungah a dan chu a dah sak ang a, an thinlung phekah a ziah sak dawn a, milem be suh, tualthat suh, ru suh tih te zirtir an ngai dawn tawh lo a ti a nih chu he thuthlung thar fate hi chuan. Chuan engtin nge sawi lo chhiar zawm zel ta ila, Hebrai ziakah khanin ti hian a lo sawi a ni, An bawhchhiatna chu ka ngaidam anga, an sualna pawh ka hre reng dawn tawh si lo. Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtu a pawm a, Thlarau Thianghlim tih pian thar a, an thinlung chhunga a dan a ziah sak a te kha chuanin tual khatpui leh mahni mihringte hnenah milem be suh, uire suh, ruk suh tia zirtir nawn fo kha an ngai dawn tawh lo. An za a lian ber thlengin an zain min hre theuh tawh dawn a ni a ti avangin khang ho kha an bawhchhiatna ka ngaidam tawh dawn a, an tun hmasualna zawng zawng pawh kha ka hre reng dawn tawh lo a ti a nih chu. A va ropui em! Hei hi ni chatuan thuthlung thar Lal Isua Krista thisen a nem ngheh a chu. Chu chu khawngaihna thuthlung tih a lo ni ve ta a ni. Mihringin a kan zawm kan ti zel ang tia kan tiamkam a awm ve lo. Khawngaihna thuthlung a ni a. Pathianin keimahnia kan rilru chhungrilah a dan a rawn dah a, kan thinlung phekah min ziah sak a, keimahni tih chawp a ni lo a, kan tan lak vak avanga. He Pathian dan zawm theihna te kan neih a ni lo va. Thlarau Thianghlimin Krista Isua hmangaihna min hriattirna leh Kalvari Kraws-a chhandamna thuthlung a rawn ruahman rinna mita min hmuhtirna atangin Pathian dan leh thupek te hi kan thinlungah a rawn nem kai ta mai a ni. Keimahni nem kai a ni reng reng lo va, keimahni chakna atanga kan zawm thei pawh pakhat mah a awm lo va, amahin kan chhungah a Thlarau Thianghlim min dah sak a. Inchungah Thlarau Thianghlim ka dang a, thinlung thar ka peng cho ang a, in thinlung lung anga sak ka la bo ang a, thinlung tisa anga nem ka pe dawn cho a, inchhungah ka Thlarau ka dang a, he ka dan siamin ka len tir dawn cho lawm a ti ta. Ama min tihsak ram vek a lo ni ta. Kan tih ve a tel lo a, kan zawm zel ang kan tih pawh a tel lo va, Kan intiamkamna pakhat mah tel lovin, Pa leh Fapa in misualte chhandamna tura chatuana an thuthlung chu kan lo chan theihna turin amah in engkimin mi rawn thawh sak a lo ni zawk a. Chuvang chuan ani chuan kan thil tih ang te ni lovin, Ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a, kohna thianghlimin min ko bawk a tia. Chu khawngaihna chu Kalvari-ah min rawn pe ta thut a ni lo va, leilung pian hmain Krista Isua chuan min lo pe lawk diam tawh. He chatuan thuthlung hi a ropui lutuk a ni, Lalpa fakin awm rawh se. A bu lian leh bute lam hi a lo ni aw zawng lo mai. Tichuan, thuthlung hlui leh thuthlung thar danglamna in lo en teh ang aw. Thuthlung hlui leh thuthlung thar danglamna chu thuthlung hluiah khan Pathian leh Israel te inkarah thlun a ni a. Thuthlung thar chu Pathian leh khawvel inkarah thlun a ni a. Chuan thuthlung lui inkar kha chu Pathian leh Israel te inkara palai kha Mosia a ni a. Thuthlung tharah chuan Pathian leh khawvel inkara palai chu Isua Krista a ni. Thuthlung hlui kha Sinai tlanga thlun a ni a. Thuthlung thar chatuan thuthlung kha chu leilung pian hma daih lo thlun lawk tawh kha a ni a. Tin, thuthlung hlui kha Sinai tlanga nem nghe a ni a. He chatuan thuthlung thar erawh hi chu Kalvari tlangah nem nghe a ni. Tin, thuthlung hlui kha ran thisen a nem ngheh a ni a, kan hriat theuh angin. Thuthlung thar erawh chu Isua Krista thisen a nem ngheh a ni. Thuthlung hlui chu ni sawmli chhungin a hlui leh hman a, hlam zuih hman a. Thuthlung thar chu chatuan daih thuthlung a ni tlat mai. Thuthlung hlui chu thil tih thuthlung a ni a, kan zawm zel ang, kan ti zel ang tia mihringina a tiam a, a hlawh chhuah tumna thuthlung kha a ni a. Thuthlung thar erawh chu khawngaihna thuthlung thil thlawn pek kan dawn kha a nia. Thuthlung hluiah kha chuan Pathian dan kha bawm chhungah a awm daih mai a. Thuthlung tharah chuan rilru chhungah a piang thar apiang te rilru chhungah a awm a. Thuthlung hluiah khan Pathian dan kha lungphek a ziak a ni a. Thuthlung thar chatuan thuthlungah chuan Pathian dan kha ringtute thinlung phekah a a innem kai vek a ni. Thuthlung hluiah chuan dan zawm a hlawhchhuah tumna ram kha a ni a. Thil tia hlawhchhuah tumna kha thuthlung tharah chuan rinna a thlawna dawn a lo ni ta a nih chu. Amen. Hei hi a ni thuthlung hlui leh thuthlung thar danglamna chu. A bu lian leh a bute lam sawina hi a lo ni lo. Bible bu lian leh bute lam a ni lo. Chuan Lal Isua Krista hi thuthlung thar palai a ni tih i rawn sawi mai kha Bible ah proof na awm em in ti mai thei a. Awm e. Hebrai bungkua chang 15 hemi avang hian ani chu thuthlung thar palai a ni. Thuthlung hmasa hnua bawhchhiatna laka ta tlan nan a lo thih tak avangin a ti a. Hebrai bung 12 chang 24 ah khan Isua thuthlung thar palai a ti chat mai a ni. A ni lo le engtinge sawi zel kan tih chuan Timothea bung hnih chang ah khanin Pathian pakhat chauh awm a, Pathian leh mihring inkarah palai pakhat chauh awm bawk a chu chu Isua Krista hi ni e a lo ti Paula khan. Tin, thuthlung hlui nem nghehna kha ran thisen kan ti a tiru maw? Thuthlung thar nem nghehna hi nge ni ve ang le? Isua thisen a ni ang ti rawh. Aw, a dik a ni, i lo en teh ang. Engtin nge thuthlung thar kha nem ngheh ni? Mathai bawng 26 chang 28 ah, Hei hi ka thisen, sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni, a ti. Luka bung 22 chang 20 ah khan, He no hi ka thisen a thuthlung thar chu ni, in ai chhuak tur chu tiin uaiin kha a thisen entirna atan a pe a. Chuvangin a thisen hi thuthlung thar nem nghehna chu a ni. Amen. A va in ang lo em tiro maw thuthlung hlui leh thuthlung thar chu? Thuthlung hlui chu Pathian leh Israel te inkarah khan chithlan Lalpui thiam hnam thianghlim ni tura thutiamna Chu chu kan neih theih dawn chuan dan kan zawm zel ang tia mihringin ama theihna hmanga dan zawm tuma a intiam kamna a ni. Tiraw? Mahse thuthlung tharah erawh chuan engmah intiam kam kan nei ve lo mihringin. Kan ti zel ang, chu chu kan chan theih nan, chhandam kan nih theih nan, Sabbath kan ser ang, chhandam kan nih theih nan kan ui rel lovang, chhandam kan nih theih nan kan ru lo ang tih hi mihringin a intiam ve lo. Engmah tih theih a nei lo. Pathianin khang zawng zawng kha rilru chhungrilah a rawn dah sak a, thinlung lunga sak a rawn lak bo sak a, keimahni lak bo pawh a ni lo. Ama'n min lak bo sak a ni. Thinlung tisang in min rawn dah sak a, thuawihna nun kha piangtharte thinlungah chuan Pathian dan kha lungphe ka ziak ral khat a va zawm tir ni tawh lovin, a rilru piangthar thinlungah khan a dan chu ziah sak tawh vang khan Khawiah pawh kal se Calcutta hotel ah nia maw, Bombay hotel ah nia maw, New Delhi ah, America khawiah a London ah pawh khawvel hmun tinah kal se, tu hmuh phak lo ah pawh khan a rinawm tawh a ni. Potiphar nupuiin Josepha uire pui a sawm te kha lo ngaihtuah ta ila. Chhun pachang reh laiin a ni awm e, tuma hriat loh lai khan a va pawm chawt mai. Khang lai rama lal te, khang milian nupui te chu hmel tha lutuk, ti tuai nalh lutuk an ni. Tlangval zer zawr thisen lum tan chuan han mutpui ve mai te pawh kha a chak awm thei ang chu. Mi tam tak ni selangin an dawl mai thei a ni. Mahse Josefa rilruah khan Pathian dan chu dah sak a lo ni a, a thinlungah khan ui re suh tih kha a lo ziak sak daih tawh mai a, thuthlung thar fa nihna kha lo chang daih tawh mai ni chu mawle. Kan hrethiam em? Babulon ramah pawh khan Daniela leh thiante ho zawng zawng te kha milem be tur a ti an nih khan Dura phaizawla milim hrawlpui mai din tir a, chibai buk lo piang tih hlum tur meipui a paih tur an tih te khan Khang Hebrai tlangval te thinlungah khan Pathian dan chu ziakin a lo awm tawh a, milem be suh, Pathian dang nei suh tih te kha an lo hriat chian lutuk tawh avang khan Pathian lem hmah khan an kun ve thei tlat lo. Thuthlung thar fa an lo ni tawh. Chuvangin thuthlung hlui fa chu thuthlung hlui fa te chu tute nge ni kan tih chuan Pathian dan zawm duh lo te, Pathian dan bawhchhe leh thin te hi regular taka Pathian thusawm pek bawhchhe thin te hi thuthlung hlui fa an ni. Kum kum 2018 hnu lama cheng pawh ni mah ila. Pathian dan regular taka min pawisa lo a bawhchhiat ngat chuan chu chu thuthlung hlui fa a nihna chu a ni. Thuthlung thar kan tih leh thuthlung hlui kan tih hi hunah a innghat lo a, a thu-ah khan a innghat zawk a ni. He chatuan thuthlung thar mihringte chhandam an nih theihna tura Pathian thinlung mihring rilru a nem kaina, vanrama cheng tlak nun an nei theihna tura vanlam dan thianghlim rema an nun theihna tura mihring thinlunga vanlam dan ziah sakna thur tur thu a hi Chatuanah khan pa leh fapa inkarah an lo thlung tawh. Keinin kan tiamkam ve a tel lo a, kan ti zel ang kan tih vanga kan chan theih a ni lo a, mihringin ama chakna avanga a zawma a hlawhchhuah theih pawh a ni lo a, mihring hian engti kawng mahin a dan zawmna avangin chhandamna hi hlawhchhuak zo lo. Amar chu Pathian chuan ama rua leh khawngaihna ang zawkin mihring rilruah chuan Pathian dan chu a rawn dah sak a. Mihring thinlung phekah chuan Thlarau Thianghlim chuan ru suh, Pathian dang nei suh, awt suh, chawlh ni ser rawh, milem be suh, engkim mai a rawn dah sak tak avang khan Piangtharte rilruah chuan Pathian dan hi ka zawm thei lo tih lam ni tawh lovin ka zawm lo thei tawh lo. Ka bawhchhiat chuan ka rilru na tlat. Ka tihsual leh chuan ka thinlung hi a ro tlat, a khaw ro tlat. Ka bawhchhe ngam tawh lo va ni tih nun a lo dahsak tawh zawk a ni. Chu chu thuthlung thar fa nihna chu a ni a. Korin thawnhnih bungthum chang rukah khan engtin nge tih kha? Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltuah te min tlin tir a, a ti ta a ni. Kan intih tlin chawp a ni lo. Serampur College a kan zu zir vanga tling kan ni aw zawng lo mai. Theological College hrang hranga degree kan zu neih vanga Pathian rawngbâwl tlâk hi kan ni reng reng lo. Chung ho an zir chhuah vanga rawngbâwltute chu an zir san zawh poh leh he thuthlung thar fa nihna nei si lo rawng an bâwl chuan an hnawksak kohhranah an thiamna chhuangin mi an vuam in awp bet a, tinungtu an nei si lo. Ro takin Kohhran an enkawl a, ro takin thu an sawi thin a, a Greek tawngah chuan, a Hebrai tawngah chuan an ti vel mai mai a ni. Amaherawh chu Pathian Thlarau Thianghlimin an thinlung a, thuthlung thar an emkai sak tawh te erawh hi chu a hai theih hauh loh. Mi mawl ber pawn an thusawi vawi hnih khat kan ngaihthlak atangin Saw chu Pathian Thlarau Thianghlim pawl mi a ni tih kan hre thei a ni. Umm, chuvang chuan hei hi a pawimawh em em in ka hria a, he chatuan thuthlung thar theihnghilh tawh loh turah hian Lalpa chu rawn vuan ro khai an la ti dawn a ti a ni. Zawlnei Samuela Pahnihna bung 23 ah khan engtin nge tih kha? Chatuan thuthlung chu ka hnenah a thlung a, engkim fel leh ti nghet tlatin a ti. Keima thlun a ni lo, ka hnenah aman Lalpan a thlung a ni zawk. Chu chu kan hriat a ngai khawp mai. Hebrai bung 13 chang 20 ah khan Kan Lalpa Isua chatuana thuthlunna thisen zara mithi zinga ta hruai chhuak leh tu khan a ti. Thil tha tinreng kawngah ti famkim cheu rawh se ti a. Chuvang chuan he chatuana thuthlunna hi Krista Isua misualte tana thi turin Chhandam kan nih theihna turin chumi avanga thinlung nem kan lo nei a, Pathian dan leh thupek zawm duhna thinlung thar kan lo neih theihna tur khan leilung pian hmain Krista Isua khan he chatuan thuthlung thisen chhuahna tur thu hi thlun a lo ni tawh a ni. Chu chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm a ni a lo ti a. Chu chu ni, ani chuan kan thil tiang te nilon Marua leh khawi nang zawk hi min chhan dam. Chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua min pek a ni, a lo ti a kha. Awle tichuan, chuti ni chuan a ni lo le, Genesis hi thuthlung hlui chu ni ta em? A ni em? Ni lo. A ni le Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy thuthlung hlui a ni em? Ni lo. Mosia lehkhabu, Dan lehkhabu te kha an ni mai. A nih leh fakna hlabu kan tih te Psalm te heng te ho hi thuthlung hlui an ni em? Ni lo. Enge nih fakna hlabu mawle. A nih leh zawlnei te hi thuthlung hlui an ni em? Ni lo. Enge nih zawlnei mawle. Prophets an ni mai. Zawlnei chuan in eng thute nge an sawi? Pathian hnen atangin thil an dawng a, thil awm tawh te, thil lo awm mek te, thil lo la awm leh tur te an puang lawk thin, an sawi thin. Chu chu mihring tan a tha a ni. A nih loh leh thuthlung thar chu enge ni ta ang? Mathai, Marka, Luka, Johana hi thuthlung thar a ni em? Ni lo. Enge nih? Gospel, chanchin tha an ni zawk. Amen. A ni leh tirhkoh te thil tih hi thuthlung thar a ni em? Ni lo. Enge nih? Pentecost ni thlarau thianghlim ina a thuam Apostol te tirhkoh te rawngbawlna leh an thil tih chanchin, experience, ziakna bu kha a ni. Chuvangin tirhkohte thil tih The Acts of Apostles an ti a. A ni Rom, Korin, Galatia, Efesi, Philippi, Kolossa khan tih zawng zawng te kha thuthlung thar an ni em? Ni lo. Enge nih? Letters, tirhkoh pawla lehkha thawn te an ni. A kohhran phun te hnenah kein a va kal thleng ve thei tawh thin lo. Tlawh leh te pawh a duh thin, mahse lo tar ve tawh, a changin lung inah te pawh awm a niang. Lehkha te a ziak a, midang te pawh a ziah chhawn tir a, mitte fiah tawh lo vang tein fuihna thu te, sermon tha tak tak te, zirtirna te, encourage mi han tih phurna tur te leh kalsualna laka venhim an nih theihna tur te hrilh lawkna te lehkha thawnin Kohhran ho hnenah thu a va sawi thin. Chungte chu Pawla lehkha thawn an ti a, thuthlung thar an ni lo va, thuthlung hlui pawh an ni lo. A ni le thupuan te thuthlung thar a ni em? Ni lo. Thupuan pawh thuthlung thar a ni lo. Thuthlung hlui pawh a ni bawk lo. Daniel-a hnena thu thup leh char tlat tawh kha Johana hnenah a rawn reveal, a rawn puang ta. Chuvangin a khuh haihawn tih ang a ni. Apocalypse chu haihawn, a khuhhawn, puan chhuah, reveal, revelation, a lo ni ta. Chuvangin thuthlung a ni lo. Mi tam takin enge Thuthlung hlui kan han tih kha Genesis atanga Malakia inkar kha Thuthlung hlui bu tiin kan Bible Society hian a kawmah a lo chhu pek a. Chu chuan mi tam tak min bum a, Thuthlung hlui a nih si chuan a dem awm tawh si a. Dem awm tawh na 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 chu hman tlak a ni tawh lo va. A thar a buatsaih tawh si laiah Genesis tanga Malakia hi a dem awm a lo nih tak tak chuan hal ral vek ila, paih vek ila, pawisa hi pawisa hekin chhu tawh lo ila ti ru maw? Amah chu Kohhran tin hian kan la ban phal hauh lo zawng a ni. Thuthlung hluiah kan pawm tak tak lo deuh ni chuan a lang. Mahse mi tam berin a nge thuthlung hlui kan tihna chhan kan tih chuan a ruh langin sawi ta la tu huat thu lo ni lo sela Pawl ramah pawh min lo ngaih ka ring lo va, thusawm pek a Sabbath ni chawlh ni ser rawh an tih lai tak mai hi Kohhran hmasa te khan an lo ser a, thuthlung hluiah pawh an ser a, Apostol Kohhran te pawn an ser chho reng a mahse hun engemaw atangin Rome-ah Bishop te khan thlak an lo rawt ve a, Kohhran hmasa ho khan Laodikei Council-ah thlak an lo rel ta. Rev. Zairemthanga, Kan mithiam ropui tak mai Mizo fate zingah chuan Presbyterian Kohhran min lo muthilsan ta ngaihawm tak maia khan a lehkhabu a chiang takin a ziak a. Laodikei Council AD 364 khan Kohhran hoin Sabbath aiah Sunday serh tur a ni tih hi an rel thlu a ni tih kha a lo ziak kulh mai a ni. Chutiangin Roman Catholic te pawn chiang takin an lo ziak a, Church history ah te pawh tam tak kan hmu a ni hmun dang dangah. Chu chu hre lovin keini pawn kan lo zui ve zel a, kum tam tak a kum sang tel zet mai kha kan lo serh ve a Sunday ni hi Bible a thusawm pek chawlh ni maw tiin. Chu chu ni lo ve tih kan hriat hnuah khan mi thenkhat chuan a dik apiang ka serh duh tiin chawlhni dik te chu kan han serh lawp lawp a. Thenkhat chuan a ngai kher lo, eng ni pawh ser la tiin tan kan khawh ta a. Chuta tang chiah mai chuanin thusawm pek pawh zawm kher a ngai lo tih te a lo piang ta. Bible blian kha thuthlung hlui alawm tih duhna te lo awm a. Kha Bible bulian kan tih zawlnei sai lehkhabu te khan vawksa leh thil tenawm leh chaichim sa ei te chuan boral tlang ang a lo ti a. Khang te kha thuthlung hlui a ni kan ti ta zel mai a lo ni a. Tichuan Lal Isua khan han sawi kan leh ta duai ila. Johana bung 13 chang 14 ah khanin ti hian a lo sawi a. Kei Lalpa zirtirtu maiin in ke ka sil chuan nangni pawhin in ke in insil sak tur a ni. In chunga ka tih ang hian nangni pawhin in tih vena turin ka tih hmuh cho a ni si a, a ti ta a. Hengte hi Isua Krista kraws a thih hnua thupek thar min han pek te chu an ni a. Kha kha thuthlung luiun la lamah khan pek hetiang tak hi a la awm lo va. Chuvang chuanin hengte hi vawiina kan zawm chhoh zel ngai chu a lo ni ta a ni. Tichuan mi tam takin thuthlung leh thuthlung thar kan hriatthiam loh vangin. Kan sual hrim hrim vang pawh ni hauh lovin Pathian thu bawhchhiain ei loh tura tih te kan lo ei buan buan a, Pathianin a dan thianghlim chhun han te tak te pawh boral lo tur a tih te kha zawm a ngai tawh lo, thuthlung thar hunah kan awm tawh lawm tiin a hun hian thuthlung te hi kan han then ro a. Ama ru chu kan sawi ang khan thuthlung hlui leh thuthlung thar hi hun hian a control lo a, a thu takah zawk hian a awm a ni. Daniela te Josefa te kha a hun thu ngaihtuah chuan hmanlai thuthlung hlui hun kan tih laia cheng an ni a, mahse thuthlung thar fa an ni tlat. Jopa te pawh thuthlung thar fa an ni tlat. An thinlungah Pathian dan ziakin an kawl tlat. Keini vawiina 28 hnu lama awmte pawh hi a hun thu ngaihtuah chuan thuthlung thar hunah ka awm e inti mah ila. Pathian dan leh thupek bawhchhiain zu leh sa nen hmeichhiat mipatna nen kan la awm tlat avang khan thuthlung hlui fa kan ni tlat mai a ni. Chu chu ni a awmzia zawk a chu. Pathian dan bawhchhetute kha thuthlung hlui fa an ni tlat. Chuvangin vawiinah hian Kraws-ah khan eng dan te nge bang, eng dan te nge bang lo tih kha kan zir tawh khang kha ngun takin ngaihtuah ula. Lalpa dan bu, Pathian dan bu-a hlimthla rawngbawlna Kraws lo entirtu ho zawnga kha a bang a. Isua Krista rawngbawlna Kraws atanga rawn tan tur, Jerusalem thar thlenga Isua'n kan tana hna a rawn thawh tur min buatsaihsak tur, a chhandamna hna thawh tura kha a lo entir a, thuthlung hluia hlimthla rawngbawlna kan tih te khan. Mahse Isua Krista Kraws a rawn thi a tak taka rawngbawlna a rawn lak chhawn tawh atang kha chuan khang hlimthla dan kha a bo tawh a ni tih kan hria a nih kha. Khang kha tunah chuan kan sawi nawn leh hman dawn tawh lo va. Chuvangin tunah hian Enge thuthlung hluia bo ta kan tih zingah khan khang hlimthla rawngbawlna te leh Mosia dan lehkhabu bawm sira mi zawka hlimthla rawngbawlna te kha an bo ta a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuanin thusawm pek kan tih te hi bo thei a ni lova. Chuvang chuan unau duh taktu vawiina kan thuzir hi a pawimawh em em mai a. Heng vawksa leh thil tenawm sa bawlhhlawh kan tih ang chi te, thil tenawm reng reng te vawiinah hian an la bo lo. Thuthlung hlui an ni ve lo. Thuthlung hlui bo ta khan an tel phak lo. Hlimthla rawngbawlna telh phak an nih lo vangin sa bawlhhlawh te kha. Kraws entirtu hlimthla tan chuan beram mah pawh beram zawng zawng a hman thei lo a, a sawisel bo chin chauh hman thei a ni. Khang beram an hman chauh kha hlimthla a ni. Vawiina kan dal ei te, kan chawhmeh ei reng reng, kan buhfai ei, kan alu ei te hi thuthlung thar an ni lo a, thuthlung hlui pawh an ni lo a, hlimthla rawngbawlna pawn tel phak lo. Hlimthla rawngbawlna kan tih chu sawi leh sawi hnu, Isua Krista rawngbawlna tur, Kraws a thihna tur leh a thawhlehna tur leh a vanlawnna Pentecost ni thlarau lo thleng tur, van rorelna hnathawh dan tur, lei thar leh van thar a siamna dan tur zawng zawng lo entirtu kut chi hrang hrang te leh a bawl hlo kha hlimthla kan tih chu nia. Khang kha thuthlung hlui a ral ta kan tih chu a ni. Chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar danglamna kan lo hriat hi a va han pawimawh teh lul em? Chuvangin he thuthlung thar fa nihna hi kan lo chan tawh chuan an sualna leh atna te ka hre reng dawn tawh lo. An tan ka fapa a thi si, Lal Pathian a ti. Unau duh tak vawiin hian i thinlungah Krista'n a thuthlung thar hi a rawn nem kai ve tawh em? A dan leh thupek te hi nangmahni chakna avanga zawm tum tang tanga i hlawhchham thinna hmunah khan amah zawkin a rawn ziah sak tawh che dan chungah chuan a rawn len tir ve tawh che em? Chu chu ni pawimawh em em mai chu ni. Thuthlung thar fa nihna hi chutah chuan a innghat a ni. Isua Krista kraws thisen tlanna zarah he dan leh Pathian thupek kan zawm thei ngai reng reng lo hi zawm lo thei lo tur khawpa Min dahsaktu, min hlangkaitu Thlarau Thianghlim pawlna hi kan lo chan vek theihna turin kan thusawite Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.